Naupang ti pui le biak Naupang ti pui le biak hi an fin na tipung tura thil pawimawh ber de zinga mi ni inin zom na atingetin mani in hlut na le mani in rin tok na atu thei bokani ifa chu ineleng hun mandan te shilin ithil ti na a iom pui chuan ithil ti dan te shilla bia in ti pui fo zelang che trongkam kan mana po an hria thiam lo thil man zau zau acha chumi hria thiam tuma min zot ani chuan thil fi in chu trongkam chu an ni puin mandan an zir mai thin ani an fin na ti bel cha nan acha hle ani duat takah Enkawl Naupang an lima him nia anin hriat na hi anin rin tok na neina turin a pawimawh hle a chu chuan chona ma chon turin ati chak thin ani ina fatetan environment thatak siam sak turani a taksa deka in chon chaina skin to skin contact antia hei hian in zom na atinget em ani ifa chu handek nui war la ichunga chuan tirla imal chunga choin duat takin pom trinang che ibula an himna chuanin huaisan na ape ani ti hriat tat turani pathumna chotha achom kan nau te chuan nute a nge tangin chotha le hrisel an thlok ti chak turin pek thin turani artui thlai na the vitamins le minerals tamna etir hi an hrisel na ta na pawimawh em ani hrisel na hi naupang fin na tura thil pawimawh tak ani ti kan hre theu ome palina an kummil toys khaltir thin turani Tunlai chuan toys chi hrang achuak chur maya an kummil tura educational toys siam khaltir hi an theina le fin na tipung turina pawimawh hle ani an ngai tuana chok tho thei toys khaltir hi fin na konga mason nan a pawimawh em ani pangana fati in fiam pui nan hian hun kan zo thin turani ikai hruaina hnuaia ifate anin fiam chuan thil thar charna le hriat thiamna chance an nei sang ani fate levela inda a nuam ti taka in fiam pui baka idea thar anna hriat thiam lo i han ti zau te chuan an fin na ati pung the ni chung idea te chu an thaingil mai lova mandan turan ngai to hrereng thina ni parukna thil chher pui thin le khabu hi naupang suang tuana le ngai tuana tima son tura man ro pawimawh takani ni tin thu tha le ngai nom chher pui tumla milem molwang tak chona te heng ang te hianin phurna ape theni atira chuanin le khabu chher sak ngai ringot chu a chil mai theia hundinge mo nuwa chuanin le khabudang hlutna ama aluin tu chhodo ani hei hian an upat deuh puin lekha chiar tura teimak na atu thei ani pasri na thon thu sei sak thin ro naupangin thon thu an hriat tha te hianin an nu na khal tlat thin ani an thon tu hriat ami ang anuna thilton an nei puin chet lak dan tura fin na ape the ni tin chu chuan thon thuwa tuina penga isoi pui phei chuanin ani puin thon thu mol mang tak ta chu lo soi ve hun anei mai do ani chung ta chu nang chuan lo hlut sak le thinang che pariat na thil thar chimpui thin ro ina tomngut ngut ringot le kot lai vela in fiam mai delevin ifa chu engemo mun tang dai deu pa ke mo bazar mo field kan khobul vela hundom le tang dai dewa te va chua pui thina len chua pui thin hi thil pawimawh takani in thil mu da chu hril fia thin la ton hriat experience in a tir tam po li fa chuanin thil azir tam don ti na ani ifa chu number le horop te mel hriat ma tiro skula kalkher nga lo turania kan fate chu in fiam lai ten horop enge mole thil chiar dan te zirtir thaina chance kan zong thin turani
heng an mel hriat mana hianin fin na kong tam takin an rilruwa alo pe thin ani somna thian kom hun siam sak thin turani kan bula omte ne na income thiam interpersonal skill hi kan dam chunga thil pe mo to pani kan fate chuan a hu hawa chet lat social skills an thiam hle pe mo boka ani ro chuanin mim zak zum tak le in ring tok lova kan chu the ni thian tenen anin kom na puin thian siam turin kan tran pui fo tur ani som pakhat na thil achik na ti thon sak tur ani lo kan fate hian dan pa ngaya chuan thil an chik em thina ni hei hi kan ti thon tur ani lo ni an thil mule hriata zona anei angte kan thiamang tokin kan chang nge thin tur ania chu chuan ngai tu na le suang tu na ati chakin mason na ape thina ni som pani na electronic device a chintok nei tir nge tur ani TV computers le mobile phones le electronic device dang shim an khoina chintok kan siam sak tur ani heng a an hun an man tamlu chuan an chel na mai pi lama an ngai tu theina le an ru pek thei dan thlangin ngong pui tak anei thina ni ole kan fa te Tunlai khawvel competition sang tak maya din chu tir kan tum bani chuan keini po in kan fa tan te mak ti tak sata kan chu ve angai ni ti hi atop nan kan han cheidu ani he channel min ngai lut sakna wangin kalom tak mewa nimal le chung kwa kama sona tur video pe mo tak tak te kartin voi thumtal ronda thin katumani video da tharte ilo muwa ilo don zun zung then turin he channel hi ilo subscribe ve nge don nia